Champhai tlang dung lama tangin chi bai vek ule Kennedy remrut sang kan ni a tuna hian chess video kan endona he game hi game of the century tia mi ten an lo soi chin game moi zet mai le thuak tam na em in zin na tu thadeu mai tam na ani a he game hi kumsang ka chu sum nga paruka Donald Bryne tale Bobby Fischer ten an khel ani a avar sa changtu Donald Bryne ta hi heng hun laia America rama chess thiam berle kumsang chu sum nga pathuma America ram pumpuya chess champion lo ni to ni a tin adum lam sa hi mi tena chess player piang to zinga ro pui berle thuak thabera an chal thin Bobby Fischer ani han ngai tu mai chuan Bobby Fischer hian olsam takin an he tura kan ngai ngot mai thei amaro chu he game an khelh hian Bobby Fischer hi kum som pathum lek anani ni kum som pathum kan fa te kum som pathum an ngai toila Bobby Fischer thuak that tu je chu kan hrethiam mai ome ti chuan New Year ka game pui tak an khel chu kan lo thlir dona masaberin Bryne hian knight f3 che a common lo hle mai chuan Fischer hian knight f6 in ron chang ve nga la c4 kan mu an en mai chun English opening ang hle ma se opening danga line transpose don chuan g6 knight c3 bishop g7 d4 safety first kan tiang doin Fischer hian an khesling ngal papa ti chuan ta hian e4 pu se chuan king's Indian defense kan huang maro chu chumi ni lovin knight bishop a4 a Bryne hian an da chawa d5 square a pawn ron norta he defense hi Grunfeld defense ani a queen b3 a chaw Russian system pawn in pawn a queen in pawn a let vele ngal chuan bishop le queen ina helai pawn hin attack ron awangin c6 chuan e4 knight bd7 kan hmu a idea chu knight b6 ron zuana queen hauh ron ti hi ni ti chuan semi open file control to min Bryne an d1 a ru kanon da pheya Bobby Fischer tumang nge in queen hauh ron ti a tlai vel te tlan chimai lo chuan no pang chu kan he o me mai ti in Bryne hian ril ru putu ni angam sia sia hle maya queen c5 kan hmu ti chuan knight ron pina knight a chon son chuan bishop in ru ka eng ta hian analyzer tam tak chuan b2 hian suggest ma se chumi che tamai lo chuan a bishop activate sa an chenona Bryne hian idea chu helai pawn hi indirect takin a attack ani nakina a attack anga ava eyanga queen le rook an hauh kop velanga chung vel chu ni a ma se chumi ma chuan thila si kho zota han en wang la black to move ani a game han pause la enge base move ni ta ang le kum som pathum no pangina ngai tu chu hi ngai tu phavengem Fischer che chu ani lavani fiam thu move tha mai ril zet mai kum som pathum ta na ngai tu chu thiam lo tur khopa move ril knight a4 ron cheta queen hauh ron ti amaro chu knight hi helai knight hi na a thei ma se a chuan variation engkima huai thi achak lo vekani enchinang variation chitam taka oma chungzinga pakhat chu kan enchinang check variation tam taka oma
thil dang dang po a omang lo chut ulan ang ma ni ngei po khan khang a hmu lok ve wang khan night chuan night lamei lovin khuin chu a3 an tol tha a night in night a ya ponin po ponin night a le a ti chuan fisher id ang ngein e4 pon chu night in ala ni chuan ni chi na Byrne na a bishop a son chho chan kha kan muta queen hauh ru hauh pokatita a ti chuan queen atlan chhe dangai queen b6 kan mu chuan le han ngai tu mai chuan material a chuan a chak the ani hoi the maro chu hoi ta na poi em mai chu a king hi mun hi ma lo om ve lo ni bishop in rook lata se lo en chinang queen hauh ron tianga tina ta te lo tlan sita se inte kan bunga queen chu chan chu wang chuan variation tam tak om thei ka ti kha ka chu chau lo po chu wang chuan rook chu la mai lo chuan a bishop le active ve lo chu c4 square an da a ti chuan le knight chuan c3 pawn chu ala ta tho ani queen in a nga mem queen in a atan a thalo chu wang chuan queen hauh ron tia chuan an check te phota bishop a king chu f1 a an tol pheya le queen hi ei thein om ta reng khoi la ngei tlan chiat ton le tlan chiat na hmun thaber khoi la nge ni don he position a hen enge base move kumsom pathum mi na khovela game of the century tia soi thei tura a move che thi nge niang le game han pause la han ngai tu ve te ke ni chu ni la queen hi kan tlan phi chunga nga mun hi ma kan da vat nge yang ma se fisher at chuan chu a che ve lo a che chu h5 po ani chuang lo kum som pathum no pangina history dai to ngai lo tura a move che chu bishop e6 ani wow queen atlan chelo queen ei thon don blunder em ni kan ena ta hian bishop hian la se check pheya windmill attack checkmate ani dona chu wang chuan bishop chuan queen ei thlon the om tana na chutin queen chu ei ta fisher chet ve hun le chiang sa ni fisher kum som pathum mi engtiang e ron chang le ton fisher ani in chanta bishop c4 check soitong khan king hitlama phei thelo he rook hi tha em maya e file hi control tlata chuwang chuan lo thelo in g1 a pheya check kalna tu danga nei lo eya check open check windmill attack ani hetiang hi check le a open check le a ti chuan phei le a ti chuan fisheran bishop ei ve ta queen hauh tipa queen in bishop ei theinan da chowa aron chan ngal rukin black piece te hi queen om to lo ma se anin changrul em a engkima an position a tha a an changrul tlat ani chuan move tha dang om to lo b6 pawn a han eya chuan 19 rukala chuan le
queen hi thimai theidin huna oma wangin h3 kan hmua chuan rukin a2 pawn a ron eil ve le a helai pawn hin attack awangin king chu h1 chowa ruk activate ve do ni chuan kan hmu le tak chu knight f2 chuan ruk a ron chow rukin ruk a ngal thei amaro chu Byrne a hian an check phota bishop a block le ruka block hi chuin ang renga pian a don tho thowa chuwang chuan bishop in a block a knight in ruk kala ve ta ti chuan bishop d5 square an om ren rona helai pawn hin attack ani chumi tu ro chuan knight f3 kan hmua ti chuan knight e4 kan hmu le adum tan hian che tha hi wang to em a adum tan hian che tha wang em to avar tan hian avar ma dum tran luata adum kan lo ti nok noka pona eteka ol samte in a defense ngala avar tan hian che tha wang to em ani h4 kan hua bobby fishery man mo lo le mai ti chuan knight e5 kan hule an pining le ta hian le queen pina queen ron vowa king nena diagonal khata a bishop ron da hi hlau ma chuwang chuan a king hi g1 square a tol kha fisher hunain tranzel don bishop check kan sei tong khan laia chho chu nge thleng don kan hmu an nai da cha nanga tan chak ngai nom to lo Byrne hin resign mai se om veng vong view to amaro chu no pangte chon thilala ti sul the ani ti be sein ala tang ve chang ani king f1 an phea knight check e1 kan sei tong khan second rank a hian a chho thei lo hrim hrim a helai ruk hi a tha em maya ti chuan enge kan hmu zel lo thlerang bishop check kong khat che nei le bishop check kong khat chia check check kong khat che nei le chuan le check mate kha game kha aro puya kumsom pathum no pang khelatan chuan arap thlak ma ni tiang pokhian Mizo te po te tang che si zirin in kai roi chawila khuwa vel hi kan deng chuak thei nge yang tun hi ka video ma saber ania Sawiselna te mo thurawn te om chuan comment na emaw in thriat zel ni se alom omanga Mizo te hian chess kan thiam na konga hian ma sawn kan ngai em a nidanga pok an lati zelanga chuwang chuan he video lo thlir tu te zong zong in mi thlop na le in mi pui na ka ngen tak meu chewa he game moi tak kan rambuai ma fe to game of the century lo khelh thei to te game karon chop chu sak cheu hi in zirnan le masona na in lo thlir thau ka be se tuna tan chuan kha jong khani se in chess khelh zel nan du sak na ka hlan chewa in zawain ni phat ule